Aram wak ram huai nen anin bei. Puram dina thil ton rap thak tak mai hian tun trum chu kan bengin titlai le do nila. Tuna karon soi tur hi an kho thenoma azin truma aram wakin atona niya. Ram huai nen anin bei chia mai ni ome. Chip chiar deuh lekin han soi tumila. Chuti chungpo chuan a soyang diak hi chuan kan la soi kim lo hle ang ti ka ringa. Ama puram dina point mi lo hre thiam se ti hi thuma tan kan nei ve nge. Mani tonang main soi le ta mai la. Kapa te unaw hi pasari ania. Mi pa hi pahni chi an ni thung. Kapa hi au pa bernin au naw pa nei chun. Kapa te hi anaw pang berdot ania. Kapi le kapu hian an boral san ma. Nula tangwal an lani lain an boral san tonin kapa hian min hril thina. Kapu te boral dan hi han soi lang ve ta mai mai la. Kapa te pot langwal nupui nei rual don to ani ve to ang tia hian kapi nen hian vai hlo lovin chul rama an fea. Vai hlo te an lo zwa tlai lama an hong chu sakei tar hian lo changin an lo beya. Kapi zok chulain kong thanga azuan liampui nga la. Kapu awang lai po pasal tha lo inti ve ta chuan a ve ta nga la. Thui lovin a phak thuaya. Sakei khela chuan asat kak duai mai ni. Sakei thinrim chuan kapi chu thain kapu zok chu a bei le ta. Kapu po chu a se hlum ve le ta ni. An thom chu chul kal ho te chuan an hria. Nula pahni nin kholama chuan tlan ngalin an han zual kowa. Pa le tlangwal pasal tha inom ang te chuak ngal hlok an zuk thlen chuan sakei po chuan kapi le kapu ruang chu lo la ei lovin alo thut chil ron maya. Chu pasal tha ten an kap hlum ta ni. A khela chema asana hnu thar tak an hmu chuan kapu chuan kutalo thak ve ti po an hrengal thei mai renga ni. Chumi hnuah chuan kapa te chu anu naw ho chuan anom chhunzom ve le ta zela. Khua lo rei chuan kan kho thenoma mi chu kapa te chuan ngai zong nein kapa nupui nei ma chuan anei khal ta ni. Anin ne tanga rei lova an nu te kholama chuan kapa te chu an pem san ta ni. An pem atanga rei lo te mai kum thum vel aliamang tia chuan kapa po chu kanu nen hian anin nei ve le ta. In pui chan chu an chang ta ni. An hne na chang vekin an farnu te ho point pasalan neya. Chu tiang chuan khua te halo rei ta ka chuan keini po tlangwal tia chiar ve thei to turwal vel kan ni ve to. Kapate te khua chuan kan zin ta. Kapate hi pasal tha ve tak mai ni in he taka zin truma po hian min ram wa puya ni. Saza lian thaim mai hi kan kapa. Achal to viau mai le ngal. Aki te chu akom le thial to ni. Tha zet ka chamang tia chuan keipo chu ka ho ve le a. Ka cham chung khan kapate chuan min ram wa pui zau zawa. Kanuam ti zong alo ni nen. Ka khua te chu a haru veng zel mai ni. Hun rem chang masabera zin le ngei po chu katum ve le maya. Chu tiang chuan hun le ni te chu kan chiar chho ve zela. Trum khat chu kapa hi aram wak chu alo ho talowa. Zanria tuma kala ni lo nen kan ngai tua hle maya. Ma se jinglam thlenga alo la lan thei lo ta ka chuan chung khat in puna zon mai chu kan ti thluta ni. Chumi zan chuan kan chung te tak tak po kanu chuan hrilarem tilowa. Kan vai mai chuan kan tlaiwar ta hloma. Jing kho en hnu thleng po kapa alo la hon tak lawa chuan kan chung khat te chu punin kapa ram wana lama chuan kapa chin via tur chuan kan chuak ta hloma ni. Kapa kalna hi sai thei mual an ti maya. Mual lian po ni lovin mual khat chawani nge a. Sai thei le then hi atam em maya. Sa po hian an du ve hle ni nan soi thina. Then mim tlak lai ni awang kapa chu sangal vel be se akal ani nge a. Tuk chuan bar hun ong vela chuan sai thei mual chu kan thleng ta. Kan han kuk ta chu a chu maya. Kapa po chuan rang tak hian milo chona.
ka pai na milo chhon na lampan chuan kan kal ta ngal hloma kuk chuan kanin chhon renga reilowa chuan kanin po ta thuaya ka pa chuan liam pui hi atur alo ni ngal chang chuakin voi khatna alo kap thlunga lo hi lo nia ngal changa chui zui chu ngal chang jok chuan alo bei thut maya amal pui chu alo tai thlep duai mai le chu ngal chang sum sari zet po chu apia maya chuan athi to ti hria tak hian alo tlungut mai bok kapa chuan azaka kapin a ngonga alo kap tlang hi lo nia han thi pui lo chi alo ni lo hrim hrim ani kapa le asangal ka po chu kan zon hong ta kapa in hliam dan vel chu kapate chuan mi ka tanga lo hria in kapa kan tur chuna ron kala kar khat la ya chama a hodon zana chuan kapa bula chuan kum thar lam chu in thar rel ve te kan tum nen thasi kalo thlen huna ramdina hian chak miron lak pui te se fapa nei ve ta lo chu hei ka buai don riau mai te in asoya kapa chuan arem ti thu chuna lo chang ve mai bok kapate te khuwa kal le aram han wa le vel kha ka thil chak ber ani ve reng renga a hun chu ka ngak hlel nga lem em ringot mai ni kapa po chu adam sot ve ve omaya thlavel asil on nuwa chuan adu na lam lama aleng wak ve le theita thlasik rim po aron nam chho tran ta nen kapa chuan kapate te in chak lak pui tur chomin tir har ka tiru to hle maya keimani hnalam kanin tho thol deuh ta ka chuan kapate te kholama chuan ka kalta kapate chuan ka cha ka hriani mo ka thlen tu ka chuan min ramwa pui ta chuminia chuan sakhi apui hi kan kap honga kapate chuan iom hian sa hi kan kap thei riau mai pasal thaila ni nge yang min ti thina kalom ve viau thina ni chumi tu ka tang chuan kapate te in chak tur chu kan la tran ta khiang thatna lai te wa lu tin thum kan lak chuan khiang tlon somriat ve lai chu kan la ta banbul tur le banjom na tur te la lein kar khat chu kan thang ve der mai le akar le a chuan bang tur mau te sat lein kan thiar nga la alo ngai hnem ve nen awm na khuwa tangin a hla ve zel bok nen kar khat ngot chu mau chu kan khoi le ta ni mei chelam poin achung di tur te hanlo pot ve bok akar thumna chuan apua mi te somin kan zo thei ta mi soma kan chak lak kan pu chot lai taka chuan kapate chuan kan chaw nen satui hang hop te chakoma ka chaw deuh nen nang zukram wak ta che atita ni silai kapu ve tur po chu kalom hle maya in siam sok sokin ka kal liam tabata sakhi thei chan tum ka nia reilawa chuan sakhi thei omna ka thleng ta ni a hnuai hi lengkir sang ve pa ngai takania amai ro chu mun thum lai a hian a chhor do thlathung ani sakhi changa ka thut reng lai chuan ni po niam chhia halani lawa kaumna chu aron nging le dar thina ka chana kung bul lam ka zuk en po chuan engma mu ka nei lem lo lir nging vel ani chu ka ring dewa anging na chuang lawang tein ka thului le ta ni aron rile char thin sakhi po chu alo chuak nge don chuan ka hria arik na lampang chu kalo mel rana ka voi khat sa chana ni nen sakhur chu ka nei deuh nge ni ka khor deuh dar mai bok ka hlau thong viau mai boka ka mel ve reng lai chuan engemoni hi aron tlan phei ta fu mai le kalo mel renga ra tlan tur chu tianga atlan ta chiam mai chu makkati deuh hleka lawane ni te chu karinga ka zon aron rik thlen phei po chuan engma hmu turom lowa ka zon ong vela chuan ading reng ni hian ka hria khuala enga ni po ala tla chi alo nen om chu om se mu theina tur om tak chu ani ve nen engma ka hmu bok si lowa ka chana tang chomuang chang chuan ka chukta lei ka thleng chawang tia chuan ka hnung lama tang chuan thom lo chuakin miron nam thlu pop mai le ka silai po chu ti chiat ka hlo luata ka tluk pha ta ni thang bon dup lai dewa chuan
katleng thlaboka thole pa chuan chempui chu ka phor ve ta tok maya ka hoivel chuan tuma ka hmu mai lowa thomla chu are le dak to mai bok nen ka omna chhaklama tang chuan thom chu lo chuak lein chak tak mai hian ron pana ka zone aron thlen tre pa po chuan tuma ka hmu lowa mihring ani chu ka ring talowa min lo hnai viau nia ka hriata chuan ka chempui chu tum nei em lo chuan ka vai chuak ve ta pop maya vai fu chu ka nei ani nge yang mihring awang chia chuan a treri ta thot mai le chu ta zat chuan ka mi ma chhon te chu ram huan ni ti ka hreta ngala an thom chu are le ta duk mai le are ta vong maya ka beng ka chhet uluk viau lai chuan ka ke a chuan miron man tu chu anom le ta alo kal lai om reng ka hrelo le ngala amban omna om zon vela chuan ka chem chuan ka sat le ta chor maya ka sat fu lo nge ni min tha chuang de lo mai le ngala min pot ta sok maya ke po chu ka tlu ve tre phiala min po na lama chuan ka chem chu ka vai ve le ngala sa fu chu ka nei le ta a tre deuh thot mai na chu ati mel viau maya an rim la chu a chem ema ka sa fu le ta ka chuan are le ta thap mai le thom ri hlek han hria tur po chu om lowa thom chu ka ngai chang le tarana chuti mek lai chuan ka luwa hian an ron deng le ta chor maya ka tlu ngal topa ka theyang chuan lumson ngalin ka lu chu a hai ve deuh nen ka lumson na lampang chu kham lam chu lo ni in a tho huaw maya ka liam thangal von mai a chhor do masabera chuan ka juk in so ti chu ka hre theya a bak chu a thim muk maya engma chu ka hre chhun zom talawani ka har chhuale hnuwa ka pate ten ka chin min hrile dana chuan zan mut hun poa in kala thlen lo wang chuan min ngai tua chuan annu chung te punin azan chuan ron zong ta chu lo ni ka kalna tur chu ka pate chuan a hriat sa wangin ka sa chana lampang chu an lo pan ngal wanga an lo thlen chuan ka silai le kan chetna pedeu en un te chu an ron hu mai hi lo ni min han ko poa kalo chan thei tak lawa chuan khama chuan katlangi ani ringin khamlama chuan ron zong thata ti chuan kham chhor do pahnina kalo tang chu miron muta hi lo ni min la chuakin min zon hota min lak chuanan hian khamani nen hun chu an seng rei viau ni nan soya ka hriat to ber kha chuan kham chhor do masabera khan ka to pani sia amak chu ka ti ve khop mai kalu hun chu khap ai sei ma chuan a hun pui chat mokin alo hik duai mai hi lo ni ka har chua chuan an lo thui vek towa ka kele ka ngum chu anai em mai bok chu tianga hliam pui tuar ta chu ka pate te khuwa chuan ka dam ma chu omin ka pate bula chuan ka thil ton te chu ka hrila ram huai nena kanin bei thua hria chuan ka pate chu a thin rim hle maya idam velea kan pahnin kan zukal le don nia atita kapa te po chin kan hrilawang chuan ngai thatak chuan ke po chu ka chama thakha don lai ka silong hnuwa chuan ka dam chho ta viau mai ka kelam po chu adam to viau maya ka thin chu arim ve ma wang chuan ka pate bula chuan ka sa chang ka che sualna hmuna kal le chu ka rotta ka pate po chuan rem min ti sakin chu mini chuan kan kal ta ngala kham chhor do chung bera chuan puk lian vak lo thuk em hi oma ram huai ho puk chu ni ringin chu puka chuan thang ro le hnim ro te chu noin kan hal ta ti thei dangom ta lo chu kan ho le ta ni kei po kadam ta viau mai nen kan kholam chu ka pan ve le ta bok kan khuwa ka thlen hian kanu chuan ka thla hual nan ar pui tui lai chu milo tal saka hemi hnu kum ni aliam le hnuwa hian ka van duai nge ni ram huai nen hian kanin bei lea hemi tum phei hi chuan ram huai ho chu ka tlom ve thak nge mi te to nang ni lo ma se han soi lang ve le reng ila kan kholui pakhata hian ania ai o thi ka chia kar khata voi thum te ka entry na an tla tha thei viau mai doktora chuan vai mim hi ka mang thina an du viau maya
chu tianga kai ota atlak that viau thina wang chuan kai ot po chu kala su du lem lova kar ni zet chu kariaka an tlalian tual mai nen doctor thar ka da zela ka chiana te kan hung chona chu tiang chuan kar ni chu ka tluan vele tareng mai le kar thumna chuan chakai chu an da ve deuh ta nge ni an tlem chho tan ta ma se an la lian tlang viau mai thung chumi kar chu en lea in su ri chu ka tum ta ken to berna ni tura chuan kan na thok kan buai ve nen zan ria chu e khama kalin tlai kho thim thet rang chuan ka in man ta chawa a mun ka thlen chuan ka tlai ve deuh bok nen chol khomong lo chuan kai o chia chu ka en chho ta nga la somnga ve lai ka chia wang chuan en chung po hi arei ve thin viau mai muang chang chuan en chhowin arinai tak chuan an lo tla tha kai po apuar vele ta viau mai zandar ko vel bor ani to ome te chuan ka en chuak chhota kai o chu thil khomin ka bor ve viau maya thui po kalakal man lo tia chuan thom hi chaklama tang chuan aron ri thata sup mai le pakhat le kan ni lo ti po chu a hriat thei maya kalau en rana kaumna zona kher chuan aron chuk le nga la kalson na man po chu om bik lowa kabul an lo thlen hun chu kalau ngak deuh tok mai ni kabul an lo thlen chuan thom ti lo chu mu thei engma om ta reng lo ram huai ne na in be to kan ya wangin ram huai chu an ni nge chu ka ring pakhat chuan miron pot thuta tok maya ka chempui chu ve ngalin ka vai ve ngal pop mai ka vai fu ti hria tak hian an rum ve hok thei ka chem vai pa zel chuan hon kong lama chuan ka tol zela miron pongam bik chi alo ni chuan ka hria ka thei anga chak chuan ka tol pa zel boka an ni po chuan miron zui ve zel mai ka bul loka chuan aron tlan ri le dot thin bok ka chem chu akha tok chuan ka vai ve reng boka vai fu chu ka nei ta lem bik lo pakhat chuan miron pot le ta hoilet pa chuan ka chem chu ka vai ve le ngala nunglama chuan ari phei ngal rok mai ka en chian deuh chuan han phei zok hi ka mu chuan ka hria ma se engma chu ka mu chhun zom ta lem lowani hon kong lama zel chuan tolin thom lo ri hnai deuh chuan ka chem chu ka vai ve zel boka miron pongam bik talo ni chuan ka hria ka in ven ve zel ta ka chuan an re ta diak maya ke po chu ka tho hok thei ma se karin lo tak mai chuan chhol tla chu ron ri suwa win ka ke a chuan pachak tak ti hria reng hian aron mana miron hnuk thluta tok mai le ka ai ot po chu ka thlau ta nga la ka thin rim ve ta chuan thi le thi tin min pot tu omna lai om vel chu ka in siam rem thuta ka chem chuan ka vai le ta sok maya min thla rang nge mai ka sat fu ni che kang chu thlang lampang chu ari thlabuan buan mai angam chu amron khoi le ro ti chuan kain tho sa ve ta na chu aron rile suau maya chu ti rual chuan ka chem chu ka vai le nga la miron polo chuan thanglama bok chuan ari liam thla ve le ta ka chem chuan kain veng ve tarana riom na lama chuan ka vai ve ngal zat maya voi khat ka chem ka vai le chia kala ki le ma chuan ka kele lam le lama chuan miron man le ta bok khup zong chuan ka om nen ka chempo chuan ka vai mai thei bik talo thui vak lo min hnu chuan ka kele lama buan tu chuan thla ta hlau maya chuti lai chuan in her ngalin ka chem chuan ka vai le ta ka kele lama dom tu po chuan a thla le ta ngala thanglama chuan an ri thale ta ni kabula chuan lung chu alo omreng chang nen huai mel che ho tlan bo ro ti pa chuan ka bom thazui ta pok maya ari thabuan buan mai bok thom po chu are le ta mak maya kai o chu char le ngalin in ring tak chuan tol lo chuan kading tarana kain ro sakhum ta vaka anni po chuan min hlau ve ni mo thom reng chu anon chu ta lowa muang chang chuan thom ngai thapa chuan ka hota kong tluan chuan engma chu ka tok talem lowa inaka soi chuan a hmain ram huai nen kan lo in be to nen a hria piang chuan ram huai rali ni hi tin min fiam tamai anuam lo letling zo kani ka chung te phei chuan
keimah chhuat chu an phal talo bur mai ni Kanau Thilton Mandeu Khan local TV ate dulte dai sumo driver ram hoina an soi sak chung chang le ama nge an interview na te ti chua niin mi te makti le soi po a hlona sa hle ni kha ama nge in a sumo lok buka tanga a thil chin chia na a soi a hun le ni nen thlap langai thalo te hinom takin dulte dai he thil thena mun hi pile in mualan tia helai hmuna hian mi hrang hrang in thil mak tak tak an tok fo thin ani nisom hni pasari thlasom sang hni pariat zandar sari ania passenger pakhat kaneya pile in mual ka thlen hian motor tlan lai chu a thi top maya motor chian lo wanga ka ngaya ka en kuala engma chiam lowa dar kar chan ve nu vela chuan motor dang lo kala kan self le china anu maya tluang takin kol kul ka thleng nisom hni pariat thlasom sang hni pariat zandar sari le chan ve passenger pali kaneya amun ngai ka thlen ma hian ka motor ke ding lam chu rangwa an vuak ri kang hian ari thuai thina ka dinga light nen ka motor ke chu kanena engtin maum lowa ka tlan le maya motor thina mun ngai ka thlen le chuan ake ma dinglam le ake spare achunga ka da chu apuak rol ta thot mai ni nisom thum thlasom sangni pariat zandar sari le nisom li passenger pathum kaneya zandang ang bokin motor tlan lai chu amun ngaya hian athile tlat maya motor chabia ofang mai hian voile khata athitop mai ni annu relo te anung le maya tluang takin kol kul kan thleng le ta ni nikhat thlasom pakhat sangni pariat zandar sari le chan ve niya passenger panga kaneya zandangang bokin motor tlan lai chu amun ngaya athile ta mak maya brake katlo full ringa chuti chungpo chu motor chu nunglama fitsom hni chuanga tol le ta kanding fel chu motor malam chu zo taka choyang mai hian kong chak hoi zong hian in herta hemizan hian kolkul sumo di jetin minzui chowa a khaltu le a chunga chuang te point min mu ve rengani nithum thasom pakhat sangni pariat ania zandariat passenger pasari kaneya hemizan hian ka passenger zinga kapu kanu puteya siro pianga kolkul pasal thale upa e flal choilina te hantela thilmak thlenga omtak zeu zo wang hian ka thian ten 709 truckin milo nga ka kanin zui chhota ni ka motor thina thin mun ka thlen chuan athile ta relo te a anu le maya ka thian te chu tlan masaro ka tiya ka zui chhowe ta ni ti chuan kem khatvel kan kal hnuwa chuan let leila ifiangu hantia ka tha chu amone mawangin keipo ka phur khop mai ma se ka passenger then khat chuan an hre khop maya hre chungin kan le thale ta ni a thi thina mun chu kan pel tha a thlang dewa kan in trana engma kan tok lo a thi thina bulkong zawa chuan kan dinga junram kan thiara chuti lai chuan kapu chuan torchlight nen motor thina thin chu a in kuala engma thom hriat le mu nei lo kan in thiar zo ka passenger te po an lut kim vekto motor hnunglam pen thum vela chuan ka wazung non lea heti lai tak hian kapu po chu motor a lut ve chi abok ti chuan ka zun na thlang nimbukar tang chuan palian tak pahni hi an ron lang thut maya ka oma le ka kere ka min phi taluk maya tran ka hantuma ehe ka tia ka tre thot mai ka tu khuma hian thingfa ka vuakang mai hian a ri chot maya ambak chu ka hre chhun zom talawani ka passenger le kapu te soidanin kapu motora lut chu kalu ve lo thuan lo hrila chuti lai chu motor hnunglama ka treri an hre zui ta ni kapu le passenger te chu torchlight nen ran zuang chuakin ran zong ta ma se min humai lowa ka zun na zona nimpe thlahun mai chu kapu chuan muin miron zui ngala konga tanga metar som panga vela ni khoshelo bin ran muta ni midang te ko thlain kong puya min zon chowa
heti lai vel hian kamera lova an hlau thawng hle nin an sawi kawngpuiah chuan upa ep lalchawi lianah chuan tawngtaina te hmanga chumi hnuah chuan motor dang lo thleng te nen kawl kulh min panpui ta a rei vak lo ina min chawlhpui a tawngtai rualna te an ei hnuah damdawi in min panpui ngala hemi zan dar sawm pakhat le chan ve velah hian biak thein kalo har le ta ni ram hnuai a hun le ni tak chu ka hreta lem lova voi khat chu kan thian hoin sangha man tur le sachang turin kan khua tanga kem sari vela hla riak turin kan kala kan thian ho hi pali kan ni jing cho ei khama chuakin man mo lem lo chuan kan chuak ta a mun kan thlen chuan anuamin kan phur tlang hle maya ti chuan zana kan rena tur buk te sain ti tur chulang angte kan ti zawa chuan zanlama kan che tlatna tur te kan thli thlai ta kan lui kalna hi lui lian vak lo mun re tak mai nia anuamang reng hle mai ti chuan len khang te zarin kan zo meu chuan erong te bolin buk lama kan chhowa erong bol chungin sachana tur zongin kan wak chuaka thui po ka kalmain ratlan tha tak mai ka hmuwa nu ma po alo la thar phian mai a mun chu a re boka zanlama chang turin thang te te ka do loka ka let le ta ni zanria te ka nei kham chuan ka thian te chu lui lama len khang en tur le len deng turin an kalta keipo ka sachana tur lam chu ka panta thom dim takin ka thleng pheya ti chuan ka sachana siama chuan ka thu taran maya reife ka thut nuwa chuan kaumna thing chu aronin soi cheta lui lui mai le makati hle maya are ve le mai bok a hnu rei vak lova chuan thomak deuh mai nuiri le tongri in pol ka hrele ta kalona thing chu a hma aina sain aronin soi le ta chu tianga in soi vak chu enge ni ti en turin ka me en ken chuan kan chhuna ka bang bo nge mai kan thian pa luya kal zinga tel ve khan ka thutna pia thingzar tang chuan mai dang war vek mai hian milo mela ka chi ai veka thinga tang chuan chokin buklam ka pan pheya ka hnunga tang chuan milo ngak ro tin milo ko bok buka thlen chuan buk chu alo re thiap maya kaluta enge ka hmu le nichina ka hmu ka thian pa khan dang war vek chuan milo mil le reng mai ni chu katlan chuak rang nge mai le ka thian te omna lam ka pana reilawa chuan ka juk po ta ka hlau hmel an hmu khan makan tingei mai ka juk thlen chuan an pathum chuan an lo lakim vek bok makati lutuk chuan nichina ka hmu ka thian pa kha ka awa enge ni hlawa iwan hlau hmel ve tin milo zota ka chang san lo ho karot ngala ka thil ton chu ka hril du lem lowani ka hlau ema wang chuan azan lana chuan kan ho ta kan ho konga chuan thui fe kan kaltia kan thian pa o nge mai chuan min lo ngak ru aron ti le ta kan thian pa chu kan ena mak an ti hlomin ama po chuan hlawa kan ngai chu a thalo hlom nge mai khuwa kan lu ta khuang chu alo ri tlang tlang mai bok kan thlen chuan kan thian pa te in nge tang chuan alo ni kan thian pa chu khoya nge lo om man ni kan nawa kan hmu zo lowa makan tin kan meng phok hru mai hlom khuwa kan lu ta ka chuan ka thian te ina an zai chu kan mi hmu masak bel hna chuan a chan kan zota tluanga kan lui kalpui ni chin loka kan bulala nge mai chu athi atitamaya min thong kher mai kan oilo hlum nge maya kan let lia kan kal ho na lai vela chuan kan ko ta vak vak maya are thiap mai bok si beidong tak chuan khuwa bok chuan kan lu ta kan thil ton chu mak kan tin min thong hlum nge maya mani in lam theu panin kan ho ta kanin silfai hnuwa chuan tluang te in lam chu kan pan ta hloma kan han lu chule kan mi thi chu tluanga nge mai chu lo ni sia a chung te chuan melo tra khum hom hom bok nen ril ru chu a chi ai du nge mai le enge kan soita kang le ni chin loka kan bula lakal le voin lama kan bula om reng chu
reilo te chungin engtin nge hetianga man ti chu kanin zona lian berania makti taksi ngoi renga kan thut lai chuan apa chuan kan thian ho chumin ko sanga heti hian a soitani voin tlai thimma deuh khan lo hoa mama luya in riak done mokatia in thule ni mo kalo tia arul tok lekin o tin min changa aum dan chu adik lo ria waka hriata wangin idam lo mi iban nom lo mel ve katia dame tin min chang lea anu le aunau de phei chuan an betong zo me lowa cho te kanei kham chuan a thungoi wunga ka chuak lok don atia chuak ta ni a chua nu loka chuan kan veng pa puruata chu man mo deuh na lo kala in fapa tluanga in chhonga tangna tla ni khuwa hrelo aron ti tamai man mo takin kan tlan phe ni mama chu thi chhongin alo le drek mai lo nia ka awa engma hrelo ma se maktak main ka thian te ti ringo ta soya a chat thla chu ni tamaya ti chuan in lama in zon phein heti hi kanum dan ani ta ni tina soi kan thian ho chuan mak tin kan ngai thla thap maya kan thian ho chuan kan hlawani ber mai kan khongai boxia ani le voina kan bula la khosareng ni chin loka kan bula lakal kan ho pui kha tluanga tharau hi emni ni tang le ka sa chana le bu chunga ka mu le kan ho ko kan thil ton te cha chung te kan hril talem lowa an tan hriat nuam takani lo bok nen kan thil ton mak tak mai wang hian kan thian ho chu rei tak chung chu ril ru nuam lo le mang ang takin kanom phani